Hostel ngai no bei lo tak chu ziak tu rona ram hlun veng lai he hostel hi an soi dan chuan man lai pi pu te thlan mual chunga sak ani ome man lai atanga ti zel dana chuan helai mun hi pangen ram tin an lo soi to thin nge a chumi om zia ber chu helai hostel an sakma hian hemi hmuna hian mi then khatin in an lo sa to thina ma se chulai hmuna in sa a cheng te reng chu hun rei lo te a an chung ko pa ber te hi chan soi fi a lei thei lo le accident mak tak hian an boral thut thin chu wang chuan pangen ram an lo ti ani ome furlai te hian a chang chuan ru ang tak them te hi uin emo no pang te hian an mu chuak fo thin ani ome hostel hilading lai ani awangin a hming te aum na mun te po ka ziak lang lo mayang hostel an saktir kum ni khat chung hi chu engte wal sei om lawa ngai bel tur tinga thil theng te hi chu om po lo om ve ma na ma se kum thum na season an tran le che tia chuan thathum vel anin vom lut to me an jinga mei che pakhat le khazir chu tukver adak chuak mai maya maktak main an hostel gate bula chuan pitar ti dona dingil de ro si a mel ena pitar ti chi lo zia jang ni box si lo hi a hmuwa chu pitar chuan minute rei lo te a chulai hostel chu athir kwal vel ani ome a hmutu no soidanin eima tak chu minon hmu pon ka hrek ber lawa kan hostel hi en kwal na sa a boys dorm phei chu amel ngur mai ti zong chu a soi thei chu ani mai jun kha top lamani to a ruwa sur po awang lai ti la kan ur sual lawang zan kha chuan hostel no pang jianga mi pa upalam pang pol chu in thiar turina chuaka anin thiar na hi pon lama building hran ang dewa seipu ta sakania an toilet vela mi pa hawin mai zial zuk ruk an china wang chuan a bul hlalo te a chuan warden room po an sang nge a hemizan po hian he no pang hian hlo lam aril ru alang lo hrim ni na lang a hlo berzo ka chu a thom hian warden a ron har palanga duangin mezur thei lawang ti mol chu ani ti chuan a ti tur te chu ati zowa muang mara dom lam apan mek lai chuan a hming puma ron ko tu a hretatlat maya warden bak ani arin lawa wangin lo ena po en lawa ma se an warden o a angzan lo chuan a hrian ni tur ani a room lam chu awa hoi ngal vat nge a soidanin heti lai hian jing lampang khowar ma hret dar thum le chan ve chu a pel to ani ome ma se an warden pa room kong khar chu alwin khar thap box si midang tu ma ni thein angai box si lo rel runuam zet lo chuan do ma chuna luta a ma se maktak main soilok po om hau lawin hemi tuk le atang hian he no pang he dam lo thut maya a chang le kai vel hial thin ani oma hostel nei tu te chuan ti ngai nan hriat lowa wangin a chung te an kola damdoi in lama hruai mai turin anti tangota a chung te po arangin an lo thlenga damdoi in lama an liam ta ngala heta hian kan du chuan thil mak po kan ti thayang chu ain tran ta ani ber mai he no pangte hi hostel a kha chuan thi asual kha ang bera ma se civil hospital an panpui lai chuan a tak sakhong te chu aron re a casualty ko tan thlen meu chuan ama in motor tang azuang thathau thei to a chung te pon angai nan hrelo chiang na samai hetian jianga min thila han ton ta ka chuan a ma eng ma soi chuak lei lo te po khan an thil mu ho te le ho vak lem lo te chu anon phor tliara hostel nei tu po chuan ano pang te chu pon lama mi te hna eng ma soi lo turin a vau ti nge a soi neu no tam tak em awang chuan cctv pahni aleya boys dom a pakhat ada a girls dom lama pakhat ada boka a thil ti hi omang lo lutuk po ani bik lo chutin ram huaya mo hrang kha ano pangten an soivul chu ka wanga oi thar hluai po ani chuang lo ma se mingche doi ve theina ne wangin an thil soite hi atakani lo zia proof tum na man ro atan ati ani ber ome no pang hawin an thil ton an soi then khatte zana tukvera hian engemoni hi thlaeng lia hlup khop hian atol zul zel hei hi mei che pahnih soenia amak ve reuh na em chu girls dom hi chhong chungzo ka omania
varanda ti vela om lo awangin a building pang chu a plain thlapur mai si a he eng ron hliah thin tu hi bak ti donila chutiang em a lian bak awmarin om si lo boys dom a chhawng hnuai zawk kawtah chuan hmeichhia nge mani zai ret hian hra thina zai kan tina sap hoin humming an tiang hi ani ber awme mi pazinga pakhat chuan a blanket sin lai chu engemawni hian a ron pot thlatop nin a hria a ma se amut hil lai thil thleng ania he a blanket a ron in pawh hlim hian a har ani maya an hotu te chuan ama tlaw thlak pal angin an pu tlat box a enga saizui talo mai po a makve tak chu ani mi pazinga mi tho pakhat chuan amut na zone alu chunga parda le tukver chu zana kal thapin thathin ma se zinga chuan parda chu lo in hlim veka tukver po lo in hong vek thin ati bok an study hall a hian tu ma hai thei rual loin bench vel hi in nuk ri hrui ang hian thoman thathin chuti te noi ani ta ka chuan an ho thulam te po chun en fi tulin an hreveta a an cctv da lam chu en let vek thain an hria a kan soi mai trep chu cctv an da tang hian dormitory light on tlai var tur an ti ngal ti ha kan zeptel lok ma se data in record lo tam tham to awang chuan a data alo in record to lo chu an then sanga anin semani ber chu hostel nei tu tanu pa le an warden te chuan na thul thakin cctv lama thil thleng chuan bi tangar ngar mai ani nin om ve du khopang thil chelo thlir char mai chu darkar thum lai chu hostel nei tu tanu pa po chuan an thli thlai to a ma se cctv a chuan engma hmu tur om box si lo anin om pia lama an lo in thla da ve dewani ang a hmang em chuan lo en uluk lem to lowa lai lam dar nga a ri trep to tia chuan an kongka chu an ron soi dot a an ni hostel nei tu te po chu choi tuma no in pu cha lai an nge to a ma se kongka thoma chuan an phu deuh zok nge a til thalo lamani ring ru deuh run chungin anei tupa zok chuan rang takina wa honga a bei sei lo lutukin an kongka chuan an warden chu a hard disk kol zok cctv data lo record na keng chung chuan a lo ding sai dar maya a mela tang ringot po chuan engemaw tak chu om ti hai rual ani lo cctv result chu warden chuan a chin chia lai ho chu a han play para a masa bera chuan an mi panau pang zinga a phan chang ber pol ani hi cctv camera omna atanga fit ruka tanga fit sari vela amua mulai chu a ko mua an enta alom jinglam dar thum le minute som pariat chia chuan chu hostelar ke chu engemonin aron khoi ang deuh hian a rizai chu a che zewa chumia wang chuan hostelar pa po chu a thu chuak lol nge a ma se engma hmu zui lem lo wang chuan a rizai chu a han the phar vela amule tamaya ma se chu ta tak chuan thilmak le rapom tak chu an muta ani khatia rizai the pharin ataksa aron del le rual chi khan warden chuan monitor chu kokin hostelar pa kelam chu ro kok wata anei tu te po chuan an thil hmu chuma kan tingei mai blanket in ataksa de rual chi chuan hostelar pa bula chuan midang bu ven ni om tak hian zang thala kan mut chuan kan ke zon chu aron pong chu thin hi asir chi chuan ke ni ngei turangai thei hi aron pong ve tatlat maya ma se chu hostelar chu amut hil zui le tak maya wang chuan a hrelo ni tur ani ma se a hriat lo chung chu a rei lo chiang a sin a han talbat bata ain herle thut chu aron meng hlol maya tv a la chuan alang chiang na samai si a ke zon chu ama ke chuan an tlo chi chu a thu ngal ota a sir lama lo pong ve tak saruang am ni om tak chu a dap deuh duwa a hmela chuan hlo na hai thei rual lo hmu tur om ma se ain ti pachang nge ni a blanket chu a han potlim thut maya eng ma chu lo om le chuang lem lowa ma se an nuwa he hostelar pa soi le dan chuan kain le chi khan ka ke chu thil vot thlur hian lo deka ka har zok nge a makati ema wang chuan ka ke chu ka vati on pheya hai rual lo hian mi hring ke ani ti chu ka hria ma se vurtlang ai puna vot zok ka tho hlola ka sira chon mian mu ve ti hai rual loin ka blanket chu pongin aru tung boka atira chuan tlan chiat emo au mai ka tuma
ma se enge karil ruwa ron lut po ka shelo blanket chu ka pot hlim thu ta eng ma lo om le si lewa ma se hemizan hian voi khat ma kamuto lo van nei thak takin khuwa aron var ma lawani atia warden chuan man mo le kut khor deuh dur chung chuan a han forward a rewind le a du lai mu nu chuan tukver kha chiang deuin en phot ro u ati rengota rei pon en man lo an no pang pakhat lu chunga parda chu thin zoi te a chemang hian a phelep a tol hret ti po a mu thei nge ani hi chu CCTV an da na atanga amut na hi a hlat dewa wangin a chiang over lo ti chuan parda chu thok le khata ain the tol dora tukver chuin hong hal rok boka ma se azona mu no pang chuan a hrelo ni na lang alam huil renga warden vek chuan anei tu te no pa hne na chuan tukver ki en reng ru aron tile supa tukvera chuan meichia nge mi pa ti hriat mai theilo samdum hlup mai khuilo ti hriat farana uai thanu mai chuan chu tukver zona no pang mu chu a thir ta veng maya anu deuh loka chuan aron lan phut ang che chuan a bole ta phuta ma se chiang zo ka warden in a han ri wen le nu chuan chu nu pona om a bo rual chuan in chung lama chuan engemoni camera ma a sol han vei deuh fuwa ang dewa thil thlok fuwa hi an mu theya ti chuan an en lai reng chuan chu no pang tukver zona mu blanket sin lai chu a pong cha truala thok le khata bo ro ka ain the leng dor maya no pang po choron har ngala a ma a soi an lo nam nul sakha nam nul chi o zong a lo ni lo ti chu an hra chiang khop mai chu tiang vel an mu ta ka chuan an nu pa chan pol anin sem kan ti to kha lam chu an han bei tha ve le a mu tur alom le nual boka ma se hei chu ka soi to lo mayang he hostel hi tu na po ala ding renga pangai taka an la kal ve renga wangin thil theng vel hi no pangte bula an soi lo ni na lang kha hostel no pangkha thrang em ni ziak tu pe ka chak chuak jing thing pui thum keng khulhat lat chungin dariat le chan veri ma deuh chuan tuala chuan ka tei phak chapa mit ek nam lir top pa chuan kan in pia boarding school hostel le tanga chhong lina tukver sir ber chu ka han mel ngal chata khi te hostel no pangipon milo thir le khiau to first term exam an zowa nimin pia tangkhan second term atan anon lut le a chuminia tang chuan alom khi hostel no pang mel thate izuna ka waitak ni jingkara te tlaya te zan le khazir huna te hian tuna thutna khian aron thu chat thina a thian te chu angai sak ngai lova a thian te ponan bel bul ngai lo makati deuh chu anui mel kala mulova lungai mel po pungai chuang lo study ara ka han ina piang hian tukver lama lo hoi lai ka nge ya le khazir hi apei thot lawani ka ring chiang khop kan ni zet hostela an om nu po chuan om dan chu chete ponala dang lam lo le khazir huna lo thut chata zir lawin pon lama thir nge bok ka ngai bel lemoni a chang chuan kan in hlir chu a thir ni ber hian ka hra thin kei ve thunge ro ani telin chu hostel no pangka du na chu ka veina sa tual thunga ami zemak tak chuan min bual ange a mel du om lutuk hi ka achil zok ka hrathiam lo a classmate te chu ka hostel no pang du omi chungchang ka zo chuan an hriat lo thu in min chang thin ang loya ka thlir na salutuk anga a zakin engma soilo turin atia niang meiche ho hi chuan an thian te hi chu an thlop thiam thei si ka thlir na salutuk anga a zakin engma soilo turin atia niang meiche ho hi chuan an thian te hian chu an thlop thiam thei si zan khat chu ka hostel no pang te hostel no pang chu an rak chel chul maya eng thil nge thleng ti ngai ven chuan kan tuala chuan ka tlan chuak wata ka boi te thut na zon tukver dar thlang ke dar chuai chu ka muzui mana an hostel ka ren chu athim zui ngal ta mai boka ngai tu zui lem lo chuan ka lut le maya ka phone chu phorin ka hla download thar chu ka ngai thakwal dana dar kar chan ve vel ani in ka hria ka thian kom ngai em ram dina kan vengat lei rol hok dak ber hi tholop lopin ka ruma alo tlan lu ta ha mel takin a tholoi loya bra hostel no pang
setani kho ram khuan not chuak en veng ti bu noi pa chuan aron lu lam ai man mo jok ma chuan atlan chuak le ngal I he lowa ve ngal chu ka thengil bik lo hostela chuan men lo om lui luya a thenan tong traya a thenan lo phili buai noi boka patling pakhat chu thilom sia kan han zot ve a hostel mi pano pangthen khaten setan an lo bethin ani oma voin tlai praise and worship an man lai khan an buai puita ani ome ram huai ti buai ber chu chong hnuai mei charuma atlan luta an sarten zuin an chel thei ta ram ani ome tuna chuan pastor ina an hruai to atia enge ka hlau po ka hrelo ka tha chu khur dera chong hnuai mei charuma chuan ka chukla a hok dak thil thu ti in ka han luta ka boi te thutna zon chu dar tharang ke atang chuan ka hra thei ngal maya ka pan pheya blackboard a chuan nisari oga sang ni le som pathum lesson number 15 tialwin ziak kala tuk verke bulbanga chuan thalak pakhat thi frame moi dewin alawin tara ka han mel khera ka boi te nge yani thalak noya chuan kan thian du tak sindi lal ming lui February ninga sangha jakwa somko pathum tru April ni somni pasari sangni le som wana hlim takin kan tok le ang chumi nuwa tang chuan ka boi te tuk vera aronda ka mule ngai talo hostel hrang mei chetle rol tha ziak tu felapa ser chip kum sangni le somni kumbul kan tran chau chaw ania hun pui bo ro ka ril ro la chen deuh rewa wangin khoran dai om chu lungaleng rum thei mai heti lai hian aizol veng pakhat hostela kom lai ania kan hostela hian mi pathum chau kan omna a kho harero azi om hle ani kan hostel hi mi malta ania tunma chuan boys hostel ti po ani chuang lova kum tamaliam le to he hostela hian van doina rap thlak taka thleng hlo maya chu thil thlen nuwa tang chuan hostel om an kiam ta deuh duaka huna kal zela punlam ain kiam laman pan zela mei chia phei chu om turan om ngai to lova chu mi nuwa tang chuan boys hostel an ti zuita a hostel sen so ngai zong an ti tlem fe chung po in om turan muzo meu lowa a hra chiang chuan an ti ru deuh tlat ani ma se a chan chin hra chiang ve lem lo le sumlam har satna zo ka wang te in thingtlang lama tang chuan om tok an om ve rang thina tun tuma po hian thingtlang atang kalvek kan ni hloma kan tlem buk nen kan in close lom le a hostel dangte angin ridur lem lo maila duam kan ti in kan hlim ve viau thina ni kan hostel building hi alian lem lowa first floor a kan om veka kongkhar om lo na bangkil lam room pathum chu kan lu hloma apia ber room chu ka lua alaya sang zuala omin kongkhar lam nai apia bera chuan uri chata om ve thunga ani hi chu kan urul dai ani ba ka arui ve deuh rang mai thina sizia kan kaudan ania nen kanin kom ang em chuan kanin kom tam lowa ma se kan nelin afel em thawani anni ka thian te panhi kha ladam ve takang mo kuk pakhat keima niang rual tur vel fel deuh mai kan nei ve a som te ania among a zangin ti tur a hrem ema ma se ti lo tur a hret lo hi apoi deuh chu ani po hi uri cha ta ang deuh bokin zu du ve keu hle a hun ola chuan anam ve chak thei reng ani chauka ep che kongkhar bula chuan cook room oma chuta chuan a riak ve thina enge mo chang chuan in chunga le mundang ria bo zau achinga a hnai ro ati boi ngai lem lowa tal hiar ve deuh thin ma se a hna chuan a tha ve riau ani in rual khatlang kan ni boka kanin nelin kanin fiam bor thina kanin kom ngai tlang hle ani zan khat chu thilmak deuh ka tong tatlat maya zan ka ti takna a jing lamani jok ome hemia tang chi hian kan hostel chan chin ngai nom lo tak le thilmak tak lo tong anom ve fo te ti ka hria chu tak na ani zana hian eng ti khuna po muila dar thum bor vela hi chuan ka ek chuak hin min kai tho ngei thina anin omin tun thleng po hian ngaya neya phur taka han tho chu hi kala nei lo hrim ani tuk dang ang bokin chumi tuka po chuan ka har le ta nge a
sana ka en thuaya dar thum le minute som pasari chia lo ni a chutia ka tho chu mek lai chuan mei chenui ri ni om tak ka hreta phut maya ka han ngai thla chiang do vung vunga mei che o nge ania som te room lama ni in ka hreboka ma sem ma ke ro ka ti lem lo tlat a chan chu som te hian zan danga po mei chari apuya nei zau zau to thina chu thom po chuan ma ni pahnih nge ani chu ka ring thiam maya ka kiai saka tun tum chu kan som te chu awachak don lo em ti in phona an thlak ruk sak ngai ka tumta a ke chuan phur ru takin bathroom lam chu ka pan phei ta tham thama chuti lai te po chuan thoman la nei renga ka thian te pahnih ero an room zone ka thlen chuan an lamutui hle ti an hnar suk suk dan atang chuan a chiang reng maya tui takhan lo muteu naktu ka ru tham lo video kan tir don cheunia ti in ti fu in ti takin ma ni chuan ka ki phei da uvun vun renga toilet hi somte room opposite bang le lam to pa omania kan tui herna tapa chiat ria wangin tui khai chopangai thina somte room zone pon lama barela mi chu kan khai mai thina ni chumi bul tuk vera tang chuan somte te pani po chu chiang taka an lan thei ka ringa ani hian parda zar thlip thlep thin ka ring lawani ti chuan bathroom a bucket chula in thom dim em in pon lam chu ka pan pheile ta a ma se ka bei sei lo dewin an thom chu re ta mak maya ka ding deuh chot nge ani thom ka dim ve hle khan ka thrasia ka thom an hria da wang po ani ka ring chuang lo bang ong khoye mulai tangin min lo bi ru rengani ka ring zoka thom po ka dim tu big em to lawa somte room zone ka thlen chuan a kong khar chu pon lama lo in lok tlat maya ma se chu ta po chuan thil dang lama kalangai chuang lo pon lama anin lok nananga tuk veran lu ta ni ka ringa ti chuan pona chung ka chuk zui ta a pardan lo zar tlat sia wang le ti buen lo mel em awang chuan en thlak tral chu ka tum lui du ta bik lawa bathroom lam chu ka pan san ta a ka ruma ka let le nu thleng po chuan thoman nei zui tamia lo mai chu makka ti deuh na a ngai that lo nei ro ka nei lem lo thung ani atu khua lo wara somte chu dan pa ngai te in chauka chuan rong bolin lo buai le sau to a ni jana khosak dan vel kha kan hria da lo mel sia enge mo hria ta tum danga poron hruai ho fawa ama berina wan pui jok ma zel kha nia tun tuma ron hruai ho zong asong noi dewaniang hriat pui du mel lo mai ka hre rukhia wani ti hi hre reng te se ti in ka fiam lui ta tal peka ma se ka bei sei lo dan dewin ni jana alo ho lo thu le akai deuh hle ka wanga ani te in lama ari tak ngot thu in min changa tukina phei chuan a room po la hong lo ti na soi bokani atira chuan ko oi lo viau don na a an soi fia vel dan le a mela tang chuan do ta sei chu ka ring le ta bik lawani somte la chuan mak ti mel po apulem lawa chuti an nekin ka zo na te po fiam thuin min chang liam vel mai maya ka tan po chuan ngai thu tak reng thei po ani ta bik lo ka ruma ka kir le pa chuan a room kong khar chu ka bi le khera a sei ang tak chuan a ruma la lu chuak lo ti a dor lo ka tang chuan ka hre thei mai ani kha nui ri kha mei cherol ngei ni in ka ria ka chiang tok viawa po ka ngai boka ka beng cheri mai chu ani ka ring thei lawani som te ber ani tak si lawa chuan tu te nge ni anga enge ni ta ang ti in kan thom hriat chu keima tok chuan ka chuilet no nowa anui ri kha ka benga po ala chiang viawa angai na om le thil dang vak han pu tu ka hra chuang si lawa mak chu ka ti ro viau na a ka sei zui du bik talem lawa enge mo mai maya ka ngai lui ve ta ani bere zan hi chu thom dang lam eng ma ka hra zui lawa tui takin ka mu hil ve bora ma se a zan thum na chuan thil dang lam tak chu thleng le ta a he ta tang chi hian ka thil ton po kha hria chul mai ni lawang ti chu ka ring thar le ta a kan hostel hi a hrang thin ani ka ring ruta dewa thei ang tok in kan hostel chan chin chu ka chui ruta ani ka room kong khar chum ri dot chuan min ti har lol maya ka sir chi a om si zia chuan min lo ko mol maya rang tak chuan ka tho chu ka kong khar chu ka vong tuaya si zia chu ron lut ngal ro ka lok ngal ro atia ka khuma chuan a va thu nok maya i lo hre ve em aron tia engmo ka tia
mei setup lop ri khamole atia mei setup a ngati nge iwal ho mel si ve ka hantia si ji chun kalo riak ve mai don keimain kamungam to lo kan hostel hi a hrang thin an tia a tak ani hi dareng zat nge a hanti zui daya dar khat le chan ve ri tep ting kalo chang ve maya si ji chuan dar khata pel hret vel ani don chu ka jun chu ka wangin ka wa thawa are khop mai uri cha ta tong vai nu thin le banga sana in khai chek ritlek lek chu thom nai vai om chun ania bathroom a kom lai chuan mei chelung che em in sut fai thom ka hreta phut maya chu tiang zan re kara chuan ring vak lo ma si a fi hle ani som te chu a che fu vak lo ani mo ti in kanui zat le a ka chuak talok lova bathroom chunga tang chuan an thu le hla chu hriat tumin ka ngai thada uvungvunga ma se in su thombak som te tong om po ka hremi lawa chiang deuh zo ka ngai thlak tumin ka chuaka thom om dalam chu thom dim takin ka pan pheita a ka van nei phei ve deuh chuan trapri chu are tamak maya ka thom an hria ani ka ringa boina an nei ngei ani ringin min mu to ro ani chuan vapo tho chu ka tuma ka pan phei zela a kong khar lok na lai su nai te atang lo chuan a mu thei lawa ban lim son a hliat lata kong khar bul ka va thlen chuan pon lama lawin kal tlat ti ka hreta a mak chu ka tiang reng hle a som te chu zoi te in voi ni ka kawa min chang lo trapri po hriat tur om to lo are hian are tlok mai ani kirsan le mai tuma ka in herlai tak chuan mei che o bok hi ze em mai hian aron nui le ta or maya ka phu chiang lu tuk chu ka khek chuak lo chawani chuta lo na chuan min ron man nga la ka ruma po lut ngam to lovin ka ron tlan phei ngal to pani ti in athil ton chan chin chu a soi ngal zunga a orol atang chuan ala hlawani thei top chuan thlamon chu tum ve bok mai la a ma ka lo ton ve tho to awangin ti vak ngai na ka hrelo hle a tin kan pahni a kan om tak nuwa chuan ani po aron ji om ve le mai bokani ti chuan thingpui te kan luma reife chu kan ti dun le tarenga kei ai ngot chuan kan hostel chanchin po lo hrezoka a hrang thin ya an soi po lo hreveka ma se he tiang tharau le hrang lam ring lo chi hi ani ve a lo po hlau ngai lem lo ani a tak ngeya ton ve ta ka chuan a hma loka oi lo le lau lo in ti si kha a khur chhia chu ani der mai si a rin hlel na nei me lo chu amakani a thil hriat ka hra chiang viau ani ang kei po chuan ka thil ton da chu ka soi ve boka a hma ka lo in rin hlel na ta chu adik lo zok ani chu ka ringa som te po chuan engemaw hriat ani ngei chu kan ringa zo chu ngei po kan tumani CG chuan tun ma in kan hostel a hian in chung lama om mei che pakhat chu ama room a ain ok luma a thi dana chuan fel hlel dewa om ni in an hria a soi deuh hat po oma ma se thu chiang tak hriat na om thei lova evidence som tur ang te chu mak tak main khoi ching pen an ni veka ma ni in ti hlom ang chuan thu nei tulam chuan an soi ta thawani a thi nu rei vak lawa chuan ngai bel thei tur takin kha mei chlei rol tapri kha an hra thina then khat phei chuan a thla te po an hmu ani ome tun thla hi a boral thla che ka ni nge a hei wanga ron in lar hi ani nge yang a hantia kan ngoi zui dun tawanga thom chu re thia pa uri cha ta nar suk ri po abeng cheng lek ani ma ni maya om ai chuan pahni lek ni po chu athlamuan om hle a chu baka thom eng ma kan hriat zui tak box si lawa wang chuan pa ngai tak point kan ti dun thei ani jingdar thum rik don roya chuan ka khuma chuan kan mu dun ta a kholo war chiang sela kan hostel a thil thleng to chanchin vel chu somte zo chuang ngai tum chuan kan mu hil ve ta ani kan hostel a thil thleng chanchin le a hran zui tak dan hi somte le atong to mi then khat te soi chu hunrem chang danga kan la soi le don nia hostel HRΑNG ziak tu mami van kal kumsang kha chukwa som ko pasari february ni som ni ania hostel ka om tran ni ani kalu tir phata tang chuan ka roommate te mela diklo om ka hrenga la ka han zo tak ngial pon min hril du ngai lo room pakhata mi pali zel anom thina ma se kalu ma khan an roommate lui jesi chu alo thi to ti te ka hria
chu wang chuan an mi zia dang lamani ka ring maya ka thei top chua ti hlim ka tum thin ma se an ma nia dang lamna ka mutlat lo kum sang kha jakwa somko pasari march ni som pasari thakhat don chu aveile ta hemi zan hian kan mutui hlum khop mai ma se dar khat vela chuan ka har thuta zung turin bathroom lam ka pana ka zung zo ka chuak tur chuan bathroom kong khar dar thalanga chuan mei cheno pang pakhat hi ka va hmua nung lam ka hoile ta engma ka hmuto silo ka mit vai mai mai ani ange ka tia lau thong em lo chuan ka mule tamaya atu ka chuan ka thil hmu chung chang chu ka roommate te hna chuan ka hrila anin ena thil thalo chu om chiang ani ma se lo na chang po ka hra chuang lo ma se ma zana ka hmu thin no pangkha bathroom dar thalanga chuan ka hmu zia tamaya ka ngai thato lo hle mai zan khat po zan danga ka har hun ngaya chuan ka har le a bathroom lam ka pan le a trap thom ka hreta chu trap thom chuan min puiro ti in a trapa ka vakal hnaya engma ka hmu si lo nung lam ka hoi chuan ka hmu thut maya ka phu chiang kher mai chuata chuan ka tlu ngal topa chu tharau chu ron kun hna in ka mita min ena min puiro ani khan min that mayang ka taksa min zon mu sakro atia abo tadaya angai thathlak lo kher mai ka mu hil thei to lo ka ngai tu char chara atu ka chuan ka roommate te chu thilom dan zong zong ka zota atira chuan an soi du lawa ma se min hril ta a kan ti char pakhat chuan an pathum chuan alo pong sual thin thu le an thian nu jesi a soi sathina an nu achin an hriat lo thu le police an report thu an soya ti chuan police ten an sar zone chu man tumin office an vakala in khai hlumin an va hmuta ani jesi ruang ero tun thlengin an lam hmulo thung